September ni somni pathum le ni li sang ni le somni panga a Mithianghlim lawr ani don tia lo hrilok tu Joshua le anung zui tu then khat te chu September ni somni le pathum zan khan zu matangin an in mukhoma Mithianghlim lawr tur chu nga khowin ti hian an ti hawani. The 23rd and the 24th, the rapture of the church will take place. Joshua chuan September ni somni pathum le ni lia ko hran lawr ani don ti in a ho te chu a hril non le ani. Amaro chu zu matanga hetia an mu khom lai mek hianin September ni somni le pathum zan lai alo thleng ta a zan lai thleng po chuan an zinga mi pakhat ma Mithianghlim lawr zinga an tel ta hri lo ani an zinga mi pakhat Michael chuan. It is officially 12:04 in the morning in Jerusalem on the 24th. Tun hun hi Jerusalem a chuan zinglam dar som pani le minute li September ni somni pali anita. So it's officially the 24th in Jerusalem. So what are your thoughts? Because I know that when we've discussed this prior, you were pretty convinced that we wouldn't be at this place yet. So what are you thinking right now? Joshua chu ti hian a hril Mithianghlim lawr chung chang thu kan ti dun lai khan tun zan ang huna hian tu ma kan om to lawang ti in iring hle kha ani a amaro chu tun thleng hian hei kan la om kim vek chu ani a enge tu na hian ingai to mek ti in Joshua chu azot ta lol meya Joshua chuan Lord always or looks at Israel when he does things, but I'm still at the 23rd, so I have about 54 minutes now, so I'm still on the 23rd, so I don't have much thought because I'm waiting to be raptured. Israel te en chung zelin pathianin na athok thina tuna hian kanram South Africa chuanin September ni somni le pathum ala ni rengani September ni somni le pali ni turin minute somnga le pali aladu chuwangin keichu ni somni le pathum kala omani chu chawang chuan engdang fakma kangai tu alo isuan min ron lor ka ngak mai ani ati. I didn't mention that earlier because you seemed very confident that we would be gone on the 23rd. So we still have time where we're in that window where the whole world is on the 23rd and the 24th. Now, that said, I mean, obviously there's going to be a lot of folks who are feeling not so good right now. What would you say to them? Michael Achon, ni Mithianghlim lawr chu September ni somni pathum le ni li chunga nia khovel pum huwa pa en chuan ahun kan la pel chuang love ti in ahan chang le ta amaro chu September ni somni pathuma chuan kan zawai hian Mithianghlim lawr zinga kan tel fek to ang he khowela hen kan om to lawang ti khanin iring tlat kha ania chawangin tuna ka soi tur hi ka soi hri lawa tuna chon karon soyange tuna hian mitam tak chu anril ru anuam to lawa Mithianghlim lawr chu alo thleng lo palang ti hlawin tuna hian an omme ka ni chutia hlawa ommek te nena enge isoi du ti in Michael chuan Joshua chu ahan thrila. Based on what? Based on the amount of hours left until we are off. Well, because I think we were all looking at Israel, right? And now Israel's on the 24th. And so I think people are now, maybe some people might be losing hope. Joshua John chan har chu ati deu niang darkar hey ala omolom kan lang hak fanang ti na chang tamai ani chu Michael chuan atha engpon ise kan vai hian Israel hi kan thlir deu vek anilom ni tuna hian Israel rama chuan September ni somni le pali ani to chawangin September ni somni pali kan lo thenta ka wangin mithen khatta chu an beidon ka ring to ti in soita a. Yeah, I love how you said God, God spoke to Moses face to face and he spoke to you face to face. That's amazing, brother. It's like anjinga mi pakhatero chuan Joshua hi Moses angmaya pathian mai chona mutu pathian ne na ta thudong tu ani awangin miro pui takani ti in Joshua chu alaring tlatani ti
aron tar langin aron soi chuak ve pokani anjinga Michael ero khi chuan September ni somni pathum aliam ta a September ni somni le pali chunga anlu ta ka wangin omnuam ati to lo hle ti chu atong kamatang khan a riat thei ome The way the Holy Spirit has moved to confirm the truth of this message of this date now, there never will be a movement again like this ever. Never. You know, and this is not me drawing attention to us, but this is me saying this is final with the Lord. This is like final, you know. This is final. So there never will be, because the rapture is for now and not any other time. I tell you. Joshua chuan tharau thiang limin September ni somni pathum le ni li hi Mithianghlim lawr tur nia alanem nget rengani hemini ba khi chu ni dang min pele to don lo Mithianghlim lawr tura ka lo puan ta hi keima phua chopani lo lalpai na min hril nge ani chuwangin Mithianghlim lawr tur hi tuna ani nakin ta na ni lo September ni somni pathum le ni li hi ala ni reng hei ba hi chu ni dang min hril to don lo kan dong to don lo ti in September ni somni pathum le ni li chu Mithianghlim lawr na ni tura ala soi tlat mai ni chu ala tang tlat mai ni chu ni somni pathum chu aliam to boxia ni somni pali chu an lut to boxi ni tikhian zan khwa inan nga ka Mithianghlim lawr te chi nga chon ama Joshua ngei po midang te po pakhat ma antel talawani ti chuan ni somni pali po chu alo liam le ta a Joshua na arhil lok angin Mithianghlim lawr chu alo thleng talawani anjinga Michael chuan September ni somni le pangani khan Mithianghlim lawr tur ni bithlia kha adik tak lo wangin hetianga diklo tak te zinga kalau telve wangin ka in chirani ti in video pakhat aron siam chuak ta ani So there are two reasons why I have waited this long before making this video. The first is that I needed to take some time to collect myself. This has been probably one of the worst periods in my entire life over the last 48 hours, as you can imagine. khatia darkar somli le paria chung Mithianghlim lawr kan nga kha kanuna ka ton te zinga hun re om ber te zinga pakhatani ati Make no mistake, it is now the evening hours of the 25th. And as you can imagine, we're all still here. So, the timeline has passed. Joshua arhil lok angin Mithianghlim lawr chu alo thleng ma na ti in minute top thleng mai khan ka ngak ve ani a amaro chu tu na chuan hei September ni somni le panga tlailam ani to min mu ang hian tu ma Mithianghlim lawr zinga kan tel lo helei a han kan lo om kim vek I was wrong. I was wrong, and I repent of my involvement in this. katidik lo ani e anzinga ka lo tel hi ka in chir ngoi ani hetia ang Mithianghlim lawr ni tur puang chuak tu le anzinga hian engtika ma katelle ngai to lawang ati ani Joshua rilok na oi fe mi then khat te chuan an nei bung ruat te le an motor te an lo zuara te chuan na atanga chuak te po an lo om hian ani ome Joshua rilok na oi tu te zinga khan e khai kan lo ti sual derani kan lo oi pala ma se tu na hei alo thleng ta si lowa min lo ngai thiamang cheu tia mi pui ma angai dam dil mi then khat an om angin Joshua la tran tlat tu le Joshua rilok na kha adik renga lom Julian calendar en turani a Gregorian calendar zok anga in lo ngai ani kha Julian calendar atang chuan adik renge tia Joshua rilok na kha adikani tia ron puang chuak tu te po an omani chutia Joshua tan tu ten Julian calendar en turani Gregorian calendar zok ni lovin tia an ron au chua ta ka chuan Joshua po chuan chu den chanin
September ni som ni le paruk ni khan kan nunga interview nei tu mai chia pa ni tenen khan interview aron nei le a ti chuan hei a video tharapo aron chuak ta ani chu a video a chuan engtenge a soiti ilo ngai thlang u. Are you remorseful for the pain and the heartache? God is blowing his own trumpet to the world, announcing his coming. I'm so confused. Same here. Interview tu mai chepakhat jok chuan Joshua Mithianghlim lawr ni tura a ril lok kha alo diktak lo awangin ril ru nom lo na le ril ru nat na nein in chirna te in neyem ti in Joshua chu azot ta ni Joshua chuan engtinge a chan ti chuan Pathianin alo kal le ni tur khovel mi te khiat turin ama to torota hamani ti in alo puan lok to kha adik rengani ti in ala tang tat mai ni chu interview tu mai chep ka jok chuan ka boi zo ta vek mai atitani. He says in 2025, in September of the 23rd and the 24th, I will come to take my church. Joshua chuan Pathianin sang ni le som ni pangakum September ni som ni pathum le ni lia ka ko ran lor turin ka local don ti apuang to ama interview tu pakhat chuan Did he come? alo kalem Did ti he na come? zo tani. I will tell you. So in 2018, I received this visitation from him, right? And let me tell you this. Joshua chuan alo kalem ti chuan hetiang hian kan khil fi ang che alo kal le tur thu hi sang ni le som pariat khan Pathian ne na tangin kalo donga. The last 2 days of the 23rd and the 24th, I did a live, right? Most especially on the 23rd. And the people were watching, okay? People were watching. A lot of things transpired there. But the rapture did not happen. Nini liam ta September ni som ni pathum zan khan live kan neya mi tenan lo ena thil kheng ta po tam taka om amai ro chu Mithianghlim lore ro chu a kheng ta hri lo ani ati We're all here. kan vai hian tu na heta kan la om. But were my words true? And let me ask this way. Are my words true? Ka thu puan kha ka thu hil kha adikim. You know, let me tell you. Okay, let me hold it for now, for next time. Let me say this. I am 1,000,000,000% sure that the rapture is going to happen on the 23rd September ni som ni pathum le ni li 24th sang ni le som ni of panga September. a Mithianghlim lora ni don ti chu billion% in a chiang ani ti ka soinga me atile kher ni chu. I'm so confused. Same here. Interview tu pakhat jok chuan oi ka van boi zo ta fe alo ti ni chu. So Okay, yeah. just Okay, hold on a okay. bit. Let me present this. Okay, so now we passed the 23. Yeah? Yeah. I just feel like quoting this scripture, 1 Corinthians, I think it's chapter 12, maybe verse 14. The Bible says, we know in part, then after, we know in full. Okay? That is the manner or the nature of prophecy. Joshua chuan ni som ni pathum ni chu aliam ta a Korinthon khat bung som pathum chang kwa thu kha tarlan ka du ani khata khan enge soiti chuan akim chang lowin kan hria a anua chuan kim changin kan hria zol nei ta thu puan lok om zia chu tiang chu ani ti in Korinthon khat bung som pathum chang kwa le som kha aron mangta ni hei hi anni zol nei hovina kim chang lowa an thu don te anuwa
kim changin an dong le ti na bung le chang ani reng lo zol nei der te hian ti hian alom Bible bung le chang hi an manga ma sela diklo takin ti hian Bible an tan chan ve thin ani Korinthon kat bung som pathuma akim lowin country a de ti chung chang thu ro chu hele a hen afam kim lowin country a wana kan thlen hun ai ro chu na fam kim zogin country ang ti na ni heng an mani zol ne ho wina atira an thu don chu afam kim lowin an thria anua afam kimin an threle ti soina lam ani lo he Korinthon kat bung som pathum mi tiang hian ani zol nei der ta chuan Bible chu an mang ve poka ma se an du danin diklo takin Bible thu hi diklo takin an mang thin ani Joshua hian enge asoi zom zel ti chuan September ni somni palli nulama khan kamun ma in pathian hne na ti hian ka tong tai ani ati lalpa engting e ni ta angle min puan lok tir kha hei alo theng ta si lawa enge a omzia pathian hne na min thil fia turin ka ngen ma se eng ma chan na ka dong lo ati ti chuan ka lo mu hil ta a zing taka ka hara ka khuma ka thut lai chuan pathian in a chan na min ron peta ani tu na tanga ni rei lawai ka ko hran lor turin ka local don ti in pathian hne na thu ka dong le ani ati engni bernge niang ti a fia taka riat ka du ma se pathianin chu mini tak chu min chang lo tu na tanga ni rei lawa ka ko hran lor turin ka local lang ti ba kha chu ka dong lo ati mi ten min ngai to a telephone ten min ron battery na le chon telephone hi alu teu reng maya mi pakhat chuan telephone min on phone ta a brother Joshua ilama kan tang rengania o eng po lo thleng sela ilama hen kan tang rengani ti in min ron pia a ti chuan video pakhat po ka ron thon ani pathianin ani po a hril reng chelom I calendar en zo kha Gregorian calendar en lovin Julian calendar zo khalo en ro chu video min ron thon tu chuan to torot kut kha engni bernge ti hriat tumin Julian calendar chu ahan ena September ni somni pathum le ni li sang ni le somni panga alo ni renga Julian calendar chu tu na kan man me Gregorian calendar ain ni som pathumin atlaya Julian calendar chu Gregorian calendar aya ni som pathuma atlai zo ka wangin September ni somni pathum le ni lia khan ni som pathum chu kan bel chuan Mithianghlim lawr hun tur chu October ni sari le ni riatani ang ti in video ron thon tu pa in Joshua chu aron hril fia ta ani Joshua chuan video ron thon tu pa ina aron hril fia dan chu apom ta mia akim changlowin kan hria a anua akim changin kan hria ti Korinthon khat bung som pathum aron man na chan chuk chu chu ani ti chuan Joshua chuan video atanga ron hril fia tu pa ron hril fia na chu aring thapa ti chuan September ni somni pathum le ni lia Mithianghlim lawr alo ni tak lo na chan chu Gregorian calendar kan en wangani Julian calendar en turzo kani ti in aron soi chuak ta ni chu Joshua rilok na hi in oyem ke chu ka oi mia lo maktak mai chu tu na po hian hemi ani thar ron puan oi fe hi an ron chuak le teu to mai ni lali suan alo kal le ni tur chu pa chau lo chuan to ma hriat oi ani lo ti mathaya bung somni pali chang som thum paruka khan chiang takina soito mathaya bung somni le pali chang som thum paruka lali suan nima sela chu mini le ahun thu chu pa chau lo chuan tu man vana van tir ko te po in fa pa po in an hello ati Isua thina ta athole nu khan azir tirten alokal le hun tur kha anzod le peka lali soneng tin nge achanti chuan tirko te thil ti bung khat chang saria ti hiana chang pa in ahun le ani ama thu thua oma arua chu nang ni lo hriat tur ani lo ve ati
lali suan alo kal le na ni tur chu tu ma ria ta oi lo ti chiang takina soi to Joshua ne na hian a puang don lo lutuk Bible a isua thu hi kan in nga na jok turani ti hi I hrenon leang u Mizo Christian te zinga le kan tlang mi Christian te zinga hianin zol nei langai sang em hi kan la tam ti kan theu ome chu mi zol nei in alo pon lok ang khan kha mi zol nei in alo pon lok ang khan ti hi kan la ching fu mai hi apui ka te ni a chan chu pathian in kan hriat tur om zong zong Bible a hian min thil vek to tuna Joshua nung zui tu te po hian engwangin nge lali suan alokal ni tur alokal hun tur chu tu ma hriat phalani lo pa chau lo chuan hriat phalani lo pa puan chua tur ani ti a hril mol chung po a Joshua puan chua an oi thei hi chu engwang nge Bible an rin lo wang ni Bible a Isua Christa thu hi kanin nga na tur ani chu wangin zol nei derte in larna hian I in ngad lawang u engtik lai ma a dongai lo le thel ngai lo Bible a pathian thu taka hian I in ngatang u man lai chuan pathian in kongchi rangin ami te mangin thu lo puang thin ma se tun huna ero chuan afapa Isua Christa min hril vek to kan hriat tur om zong zong ti Hebrai bung khat chang khata ti hian min hril pathian ma sanga tha tu te ne na bung tam tak le kong tin renga zol nei te a thu lo soi tu khan heng ni to pa hian keima ni ne na afapa a chuan thu a soi ta ati keima ni ne na afapa a chuan thu a soi to ati hi Bible ziak tu zol nei te le tir ko te kha soi na ni kan thria tur om zong zong chu an ma ni kal tlangin lali suan min hril vek to chu Bible hi ani chu bangin zol nei derte puma kan om lo nan Bible hi ichiarang u Bible thu hi kan du anga la koi mei lavin enge asoi tum enge kan nuna min hril tum ti hi ngun takin tharau thianglim pui na dilin ichiar thinang u he Bible thu hi ani kan rin na in nga na tur le kan doctrine in nga na tur zong ta hian min hril vek to ti po Timothea thon ni bung thum cha som parukatanga som pasri thleng pathian le khathu zong hi pathian tho khuma pek ani a zirtir ko nga te thiam lo chantir ko nga te zil ko nga te felna zirtir ko nga te asod bokani pathian mi chu na thatin reng thok tura kim taka in thua min afam kim thei nan Bible a hian ko ran doctrine turemo kan mi mal nuna athu kan zom tur tele mahuna thil lo thleng tur kan thria tur om zong min hril vek to chuwangin Bible chiar hi I that chelawang u Bible chiar kan that chiata Bible thua kan in nga lo chuan nakina zol nei derte hi an la tam tol donani chuwangin zol nei derte buma kan om lo nan ni tin Bible chiara Isua Christa thupek te zom turin ni tin ke ipen zelang lalpana thu kan satan mal somro se